Tunah hian Vairengte khuaa blackout drill neih tur a ni a, dar kuah chiah hian siren a rawn ri dawn a, light zawng zawng hi a rawn off vek dawn a ni. Pakistan leh India indo mek ah rikrum thilah mipui ten inralrinna tha zawk kan neih theih nan blackout drill tunah hian nei dawn a ni hei a rawn ri tep tawh a. Darkuah chiah women formation aw a rawn ru ta e siren ralrinna thu a rawn puang a tunah hian hei siren rawn ri ta vung vung mai a. Ral khel dar chuan hian a ri mek a ni Pakistan leh India an kap mek avangin dar bulah chiah hian light down a ni dawn a tumah in light tih en loh tur a ni electric zawng zawng te shut down vek dawn a inchhungah inverter te solar te leh mobile eng hrim hrim pawh kha tih en phal dawn lo a ni aw light an rawn off ta e hetah hianin varanda light an rawn off lo an off ta e awle tikhan thim ta mup mai a ni Vairengte khawpui chhung tunah hian off vek a ni light awm zawng zawng hei thla eng a ni mai a thla eng bak hi chu hmuh tur awm a lirthei zawng zawng pawh. Minute li tilai light eng deuh mai te pawh kha an off vek a ni tihian khua awm lo ang maiin vaengte khawpui chhung eng tak kha a thim ta mup mai a ni saw te ral kha te eng vet vet erawh saw chu Assam leh Mizoram inrihna ramri Assam IR leh Mizoram IR te an duty na hmun kha a ni saw tilai saw chu Pathian thla eng ruai ruai a khaw awm lo ang mai zan lam atangin ih misual ten ral ten khawpui chhung rawn bawm tum ta sela an rawn hriat theih lohna turin an hmuh mai theih lohna tur atanah khan minute li chhung hian a thim dawn a ni kan nghak anga minute thum a ri tawh tunah hian. Blackout drill tunah hian hman mek a ni a hei thim vek a ni khua a ni tih pawh hriat tawh lo a ni khua awm tih pawh kha a hriat tawh lo a ni mipui ten an zawm tha em em a inverter emaw solar emaw mombati emaw pawh kha tuman an on lo reng reng a ni tih an hei thim vek a ni khawpui chhung hi maw Aizawl ah te pawh practice a lo ni tawh a a hlawhtling lutuk lo ni te pawn a lang a eh youtube lamah te ap lamah te kan hmu a. Mahni inchhunga solar hmang ti eng lui tlat te bati ti eng lui tlat te mombati ti eng lui tlat te hmuh tur awm a in eng tam tak kha hmuh tur awm a ni thlalak atang khan hei vaireng te erawh chu mipui ten an zawm tha khawp mai lirthei pawh tlan pakhat a awm lo va chuan in pawh hi han eng zeuh hmuh tur awm lo hrim hrim a ni. Kan zawm tha khawp mai. A tak takin misual khan chung lam atangin khua min rawn bawm dawn ta se la ih eng kan lo chhuah chuan e khuti lai khu khua a ni e mipui awmna a ni e tiin an rawn bawmin an rawn kap mai dawn a nia missile ten amaherawh chu tunah chuan hei chung lam atangin min rawn beih pawh tum ta se la. Khua awm tih hi a hriat dawn loh reng reng a ni. A thim hian a thim vek mai a ni. Minute li chhung tih hianin black out drill tunah hian kan hmang mek a ni kan sawi tak ang khan a thim hian a thim mup mai a minute ni hnuah electric department te pawn light an rawn on leh ang a tin ih inverter te leh solar te pawh kha. Aw a rawn eng ta e minute li a lawmawm khawp mai mipui ten kan zawm tha a tikhan minute li a zo ta a black out drill neih chu hlawhtling takin hei nachinah thim vek kan tih lai te kha a ni a he khaw awm lo ang maiin kan awmna lai kha a ni tikhan eh. Black out drill kan nei a chu a hlawhtling ta a ni hei tilai te khan a chin a thim vek kan han tih te kha ania tunah chuan hei tilai te pawh khan a chinah khan a rawn eng a rawn thim thut a nih kha maw tunah chuan tikhan a rawn eng leh ta a he sawrkar thu chhuak te kan him zawkna tur atana sawrkar in thupek a siam te hi eh kan tan a ni kan ram kan hnam kan chhungkua. Kan mimal tan thil tha a ni tih kan hriat a, ih a lo hnial kalh emaw zawm loh zawng a awm kha changkanna ni lo reng reng a, a zawmtu nih kha mifing nihna, mi changkang nihna a ni tih lai te pawh kha kan comment tel duh a, hun dangah eng eng emaw ih harsatna leh thil pawimawh te sorkarin thupek leh thuchhuah te pawh thil la awm thei ni chung hunah te pawh chuanin. A zawmtu, a ti hlawhtlingtu kan nih kha a pawimawh em em a ni tih laia kha kan han comment tel duh ni e.